Good morning all my friend in zavaiin chibai ka buk che u a vawiin hi April ni kua sanghnih leh sawmhnih nilai ni a ni a tunah hian ka kar hnihna turin ramah luiah ka riak mek a ni nizan khan lengkhang ka zar a chu ka lengkhang zar chu en turin tuizing ka inbuatsaih mek a ni a chu chu kan thlir ho leh tur tun tuma kan thlir ho leh tur chu a ni. Hei a lan dan sawn tui vek a ni a, hei hi li tha em em mai ka tih tawh kha a ni, dan li ka tih kha a ni a, chuan tui vek a ni a khu khu ah a thuk em em mai kan tih tawh kha thuk zia te pawh kan sawi fiah tawh a kar hmasa lamah tichuan lenkhang zar chu hemi luiah hian ka nei ta tihna a ni. Tiang kan kal pahin kan sawi zel anga kan pause hrih bawk anga video hi thui lutuk te pawh an awm upload hi a harsa thin a chuvang chuan stop hrih leh phawt ila kinah kan chhunzawm leh dawn nia umm awle hei hi ka pum tuk kha a ni a kar hmasa lama mi kha a ni hemi hmang hian lenkhang ka zar chu ka en dawn tihna a ni he mau tel khawm chungah hian ka chuang anga luiah hian ka pan phei anga saw lai lui. Tling pum mai ah sawn lenkhang te hian ka zar phei a ni chu chu en turin ka inbuatsaih mek a ni i lo tan zel ang aw awle tihian pum chungah ka chuang tawh a ni a saw lamah sawn lenkhang ka zar phei a ni hei hei hi hrui a ni lenkhang hrui a ni a tichuan hei hi a ban vaukam lehlamah hian hei mau ka kheng bur a tichuan saw lamah ka kheng bur bawk a. Chuan ka pawt tlang tihna a ni a thui ve khawp mai he damli hi hian an pawt a kan en dawn a ni tiang a inpawt phei zel a stop leh lawk hei hi lenkhang ka zar chu a ni hei hei tui hi a bal khawp mai a a la awk lo a ni kan en phei zel dawn a ni umm awle tihian an en zel a tihian len kha an pawt a ni tiang khu. Hei pakhat chu lo awk hlauh mai a ni hei ve ve mai ang khu lo awk ve hlauh mai a hmu thiam em aw hei lo awk a ni hei lo awk ve hlauh a ni a hrah no a mi khu khu hei hi hei engkhang ah lo awk a ni engkhang ka zar ah hei. Hei hi a ni a sangha chu khu umm umm han khang sin deuh a hma aia sin deuh kha ka ni ka en leh a pakhat a lo awk leh va va a ni hei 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 a sen a sen a ni a la tal lat lat mai a. a awt a la rei lo tihna a ni sangha hi thimhlim ah leh zing lamah hian an che chhuak thin a chuvang chuan lenkhang zar pawh hianin ahh thimhlim ahh khaw khaw thim hma a zar hman a tichuan dar sarih dar riat velah en hman hram tum a tha a ni tichuan hei hu pahnih lo awk hlauh a nih khu a la tal fat fat mai hei. Khu ta pawn pakhat a awm a ni. Umm awle tihian en zo chiah a pum atangin ka chhuk a hei pum hi ka pawt chho a ni hei pum kha a ni a awle tuin zing vawi ta tan chuan kan hun hman dan lenkhang zar en kan tih lan theih chu ni leh hrih phawt sela hun dangah thil dang engemaw nen kan inhmu leh dawn nia. In zavaiin mang tha vek phawt u le.